ole learner si USA thir tu te in zafa in lom takin chubai ka book le cheu subscriber te in mai za viewa ka laptop kalasiam man lawa video reaction te news te update sang kalaron ti theilawa amai ro chu tuntuma hian kan zafa etana thil kan hlok pui tur enge niang ti hi ka ngai tu thina chuta chuan helaya le khabu kalau chua to chu omdan moi ti kha ania chuta omdan moi chi sang mizoram ko omlaya le khabu chi sang ka ronte chuan kolram ko omlai le khabu chi sang le US sap mi te kol le khabu mi te karon sang atangin omdan moi te kan safa ya kan lo lok pui thei na tur hi ron chop chua thain ka ria tuntuma chuan pathian biak in kan kalhuna enge kan ti atha enge kan ti lo tur engtia omnge omdan moi ti kha tle mazong ron soi ka du ani in lo lok pui thei ka be sei ani pakhanna chuan pathian biak ina kan kaldonin kan thomna ruk kha en masak turani keimania moi kan inti dan hi voi tam tak chu midang ten moi an lo ti zong ani lo chuan emo midang tana mu har sa te an lo ni pal chuan mi ta tan kan in khom kha mal somna ni lovin an chia te po kan ni thei ani chuan na thona tanga kal tur emo ti chuan in khelna tanga hun kan nei lo wanga in khomna kal tur anga kan program kha kan lo hrit sa ani chuan in khomna kan kaldon chuan a thei topin kan thomno khaman to angai lo kan nei chun kha fai theile a thabera kan in bel thei kha a tha em ani chu apoimo abik takin mei chiatan kan thomna ruk te kha mu har sa te alo ni chuan midang tan a thalo thei ti kha pakhatna kan thret apoimo ang chuan bia in kan thlen vele kan thei hil lo tur chu kan phone kha pona tangin kan silent tur ania kan vibrate tur ania thei ram chuan power off top mei tur ani kha voi khat chu pathian thu ka soila in pathian in min pola ngai thatu te tan po kan hlok pui atom na hey challenge na kan neya chutianga kan rilru pek lai chuan mi pakhat phone ring to hina lo kala chuan kan in khom te kha ati boi zo veka poi ka ti em satana man ruapo ani theiani chu wangin kan phone kha ke mani po min ti mol phau ve ti ro chu wangin in khom kan du donin kan phone kha power off silent vibrate amo da kha hit lo tur aniang apathum na chuan bia in chung kan thlen dona kan bia in chung kan thlen kan lu don te pa kan ti tur poi mo che enge ti chuan mezial zumi kan ni chuan mezial kha thadewa pai tur chuan tui burte khaini te bia in chunga khan ken lu mia lo tur aniang chuan kan jipar te kan en thanga chuan kan mai te athaim kan thian te po khan en tir mai tur chuan chutiangin kan lu dona khan moi lo midang tana mi ten an mu che an nui lo nan mo kha in en that kha athavia wang chuan asaran omani chuan asar ten thutna tur an tia khan thut mai tur ani ke mania chungkwa in emo chirhang harsatna kan lo nei ani chuan kan harsatna kha thadevin asar hena khan shila adu nalai kha thut mai tur ani chuti ni silawa asar ten thut na tur an ti thudu lo pheta om kha asar te tan po abuai tha ka ke mani tan po alom hutu ta tan khan polai lo zia ani kha kan thret poi mo leang chuan be in chunga kan ti tur poi mo te e atangin ai theng karon soi leang be pakhat e na chuan be in kan thlen vele tong tai na bible chiara tong tai na hun na hun man hi apoi mo then kha chu be in kan thlen vele midang biak tur le enge moti tur
atul lo pon lama soi thei tur kha bia in chunga hian thente biak tur kom tur kan zong thina kha amoi lo em ani bia in chunga kan thlen chuan pathian biak na mun ani awangin ta khan ke manin bible kan chiaranga kan rilru kha pe in pathian nena in zom na thar nei turin ke mani in hlan na kan nei nge tur ani apan hina chuan bible kha bible en kha taimak tur aniang pathian bi na kan kaldonin notebook te bible te kha ken thei hil mi lo tur ani chuan sermon te mo testimony kan lo ngai thak te mo pathian thuan soi kha phone atanga kan lo en pal ani pon kha an soi sualem enge ka lo hriat ngai mi lo an ron soi tharem ti te kha i lo en taimak tur aniang sina chuan nau pangte kil en kol atha ema i nau pangte hian borok hian ti che thei ema an beng cheng theya e chu nu le pat tempo nu le pat te po in khom don in nau pangte hi cha tha an ta na tong trai hi atha emani chuan dina chuan din hun le thut hun kha siat atha midang te thut laya lo ding mi ten din turan ti laya lo thu zuk chuan engemo la phur dewa mi ten an lampui laya sakpe to lo wanga lo thut mei tiang te kha hi amoi lawa chuan in ti lar du wanga mi thut laya lo ding hluaya eng ma za na nei lawa an te equal vel te kha amoi lo ani ti kha hret apoi mo leng chuan i na chuan phur taka bia in sunga om turani mel him lo teu le en harsa anga om lo turani mi ten pathian fakna hlan saklaya lo tumbur chuan mi ten pathian thuan soilaya phone lo khoi tiang te kha thu soi tu tara nuam lo mai po ni lo pathian engma pathian thu kha pathian kha enga ma kan ngai lo ti na ani thawani chu wangin bia in chunga khan midang te dan kha en ton thiam athang f na chuan tholom ken hi thei hit lo tur pathian kan biak na hian pathian kan biak chuan apoi mo chu poimo pakhat chu keima nin kan biak na kan lom na lan tir na pakhat ani tholom hi mo e chu kan ken kha atha chuan kan lo nei rem chang lo ani pon za zel na mei maya tholom bur te kha kuta vazen mei lo tur kha e pathian in adu lo kha riat athang chuan g na chuan in khom ban thleng om ro mi then khat chuan in khoma an thu soin ei lo wange mo an lam rei to ke mo phun chiar na tur chi rang an nga ema in khom lain in khom top main an hothin he hi thil moi lo takani pathing nuting in khoma nula tlangwal in khoma top thleng om thei lo kha chu ati hian soyang in khom laia in khom top ma in titawa ho te hi thil ho om deuh an tok du chok ania chu thil karsiat an om nual mo chu normal lo dewa enge mo har satna tok ten an om ve theiania chu pathian du lo zong po ani in khom kha atop thleng kha om turani chuan h na chuan kan va in khom na le keimani thurin khan lo in ang lo ni pon kan va in khom na an thil ti kha wa zui ve mai turani i bible ni ran kan lit tuk ani lo chuan an in khom dana khan do thei devin va om mai tur en tirnan fundamental pain pentecostal ava in khoma catholic ava in khoma atimayang keni evangelical houten mun thanga kam va in khom chuan kan ti dan khan ang lo furang amai ro chu ta an thil ti kha kan du dan ang alo ni lo pon an ti dan kha vazui the kha thil moi ani chuan ai na chuan mi khwal kan nei ni chuan mun sang atanga chimtu mi khwal kan nei ni chuan kan thente ni chuan thade wa hrilang atha tholom voi ni kan nei nge nei lo chuan sacrament kan nei don nge nei don lo ti te ti chuan kan in khoma choir hote thunna upa hote thunna naupang hote hun an man dan te kha hril hriat turani in khom lu ma in mo chuan tong te lo rang te ni chuan thayang to ka sarmon te tong kan lo le thei chuan an tan atha ema an tan mal somna kan niang ti kha ka soidu ani chuan ti lo tur be in sunga ti lo tur e tangin f thlengkaron soileng midang te nok sak lo tur ani
mi then khat chu bia in chunga hian mi te hi ti buai zong in an om thina ti ro I pen ka pen mamo lo ten mi dang hna khan pen kha min ron pero ti te ti chuan pona soi thei te po kha a chi hang in mo setana hian kan thian te ho zinga po hian chu ti anga aman hian om ve thin chu wangin I midang te ta na boina khen tu ni lo kha I a tha em ni kan lu te ti hen kan che vak vaka chuan mi te kan khoi vak vaka khatinga kan om kha kan bula om te tan po lu ti hai thei chu bia in chunga hian midang te ta na boina khen tu har san na khen tu ni lo kha a tha em ani bina chuan muthuk lo tur ani kan lo ha em ani pon bia in chunga tal hi chuan in khom chung he rei lawa muthuk lo ra ma tha kan lo ha lutuk kan chaw lutuk ani chuan kan muthuk kha kan in sum thei to lo ani chuan ti hian zoi te in kan hey kan in ti dul veka nga minute pani thumbel kha an ti dul veka han muthuk lo kha atha chuan minute thum minute li vela khan kan har thar le kha atha zo maro chu chong te chu tu lutuk ani lo chon ti lo kha atha kan lo muthu kan lo muthu pal ani lo pon engemo hey ka tanga chil chuak te emo nar vak te ka dang te kha ti lo tura film khor kha atha wiawang chuan sina chuan bia in chunga hian ei tur hi ken lo atha naupang tan kan lo keng ani pona ei tir atha bia in chunga hian ri deuh dewa thil lo ei ti te hi amoi lo em ani chuan dina hian ring deuh dewa nui lo tur nui hun tur kha hriat atha fiam thu soi tu ten fiam thu an lo soi ni pon mi nui huna thadewa lo nui ve mai mi nui to lo nuwa ring deuh le engem matia lo nui vak te hi amoi lawa chuan ke mani po kan intimol phawa in khom bo rok te po ati che the ni chuan na chuan kan riat tur poimo deuh chu in khom roi tu ten hun mi puitan hun an honga chuta chuan testimony to soi tur hun min pe thina chung te kha polai dewa om tur ani mi pui hla sak tir te mi pui tong tai tir te emo chuan an phur thu ta han solo vak te minute som chuang hun han lak te kha amoi lo chuan thu soi thiam lo kan ni chuan kan soi tur pathian in min thlet tir testimony soi tura kan in bot sai ani chuan ke ni aya soi thei deuh kha amai lo ril riat tur ani chung te chu din puya an mani kha soi tir mai tur kha thil moi po ani chuan in tong tai atop na khar tu ni hi champion tum lo tur hei midang mi then khat chu mi tong tai lain an lo hallelujah vaka mi tong tai an zoi deuh to an zo tep to ti nuwa tong tai thu pui te khan cham kwal le mi tong tai an zo nuwa rei deuh tong tai thiam dewan tong tai te hi mi ril ruwa khoi peng thei kha chin tam lo atha chuan apanina chuan tong tai atop na khar tura ti kan ni chuan mi ten an zo nuwa khan bulatanga tong tai tur kha kan ni lo atop na fel fai de wa kan ti theina tura ti kan ni awangin mi an zo nuwa khan ring dawin fel le top thadewati mai tur kha ni reido dewa tong tai kha kharau thiang hlima min pol na ani lo chuan chuteng kha ti lui na kha om lo kha atha chuan pasari na chuan mi ten an sermon mo testimony an soite hi ramchang ka nga chuan keini chin mi te hi mi tam tak chu mi sermon kan ngai thak te hian ti hian kan kut kan suya kan lo ngai kha kan nui vaka ti chuan kan lo hlok pui le amen te hallelujah te kan lo tia ma se ramchang ka nga chuan khateng kha an ngai sang vak lo not an zia ka bible te an kewa chuan sermon line an lo phur la tuk ni chuan an ban ten vai hallelujah ten tia ma se an attention kha thu soi kha nakina keima pon ka soi ve thei tur ani ti thlengin not kha an zia ka ni chutiang kha mi changkang te om dan ni ti kha hriat a tha ome apariat na atop na chuan kan ti thei tok roi tu te tangin pathianin chanvau min pe thina chu kan ti thei lo
อมโลประเทศเนี่ยนะตรงใจนะอินลานินอินคอมรวยตัวมินรัวเตโมโซโลมินรัวเตโมรวยตัวประคัตกตามินรัวเตโมจีสังสังมินรัวอันนี้จวนข้าลมตะกินตรงใจนั่นเองเกมานี่พออินบวชสยาติอัฐาจวนมานี่หุ่นในเสียอ่างไงท่าลุตุกะหุ่นเทนโดนะหันตินกกะขัดยังแต่ข้าถ้าเราเที่ยงลิมจังถ้าเราเที่ยงลิมินนาโถนะข้าอมลุตุกเราเกมานี่ตันพอกันถ้าเราหนุนทันนั้นข้ามามินซ่อนตีร์เราจู่เกมานี่ตานาโรยตูเนี่ยนัจังอาจันพงมินเป็กแต่ข้าโอ้ประเทศนี้กติเทโตกอามาตานามันดูเวนี่ฮิตยารุลโรตงใจนั่นเองอินบวชใส่ท่าเรื่องวัติค่ะมีเต็นอันตรงใจนะจังอินบวชใส่นัท่าเนี่ยนั่นเราติจวนอันตรงใจนะอันเทสติมอนีเลยอันโซโลจังอินมีเต็นอันเราลอกวิธีนั่นนี่จู่ปอยหมอกันติเทเราตูร์มานี่จันปวลกันติเทสีไงสักเราเดี๋ยวว่าอมเฮปะเทียนไงสักเรานะจิขัดอันนี้ที่ฮิเรทาร์เลยโอ้จู่ปะเทียนเบียกอินคมนะเนี่ยนะอมดันมวยเตกันเราใส่เทจู่นี่เสละนักกินะประเทศรามติจวนจิรังสังดีเทลเดวินอินคอมพลอยตัวเตนกันติตัวทอลมตรงไตตัวกันติตัวอินสตูเมนต์เอ็นคอลตัวเตนติตัวติเราตัวเตค่ะนักกินะกันรอนชุนซอมเซลังอินซาฟาอินเฮอินเราหลอกวิเทเงยกับไปเสียนี่ขนมไหม